Copyright issue wangin duangin movie ati chua theilo thina in sia thiamna ka nge ne tun tuma chuan Marvel movie Deadpool 1 kan thlir ho ve thung don ani like le subscribe kha thei ngil lo shamila a film tran tira taxi chunga mi maksak tak le driver an lo langa chu mi mak tak chu Deadpool ani he filma a khai pa ber ani taxi driver ne na chuan a melma kumliam ta ami azon thule a mu vele a tha atum thu ashila driver chuan enga tinge chutianga izon ti in zota Deadpool chuan a experimenta a man thute a taksa zongjong ati chhiat thute ashila a mai chu a mu tira chuti lai chuan a silai dana bek a thei ngilti a hrechuak ma se chempa ni le pistol hi a toke a hanti le a Deadpool chuan a chua santa a bridge thuin lem aziaka chuti lai chuan a mel mate muin a pan ngala Deadpool chuan a kap hlum azon ber chu Francis misual torot tak mai ani ti chuan anin tongta Francis chu bike in aron tlana Deadpool chuan a lo kap chu thil thleng chu thir tlanga chuan TV a lo ena a thian nu mei chetlei rol chu kowin chulam chu an pan duna hun kal to lam a lo langa Deadpool po mi pa ngai tak nin nun phung pa ngai takin anung a ming chu wait ani bara a thian pa ne nanin muwa chuti lai chuan palian pui hian mi alo soi save mek Deadpool chuan mei che pakhat a muwa chu Vanessa ani Vanessa chu ron kal nain wait chu aron bia a adu thu ashil anin kop atangin kum malo liam veta wait chu anom sam lo awangin a in check up a athluak athin le alung alo kan sara chutiang thu a hriat chuan alungai hle tuna thil thleng meka kan lo kir le ta Francis chu alo tlan chedai chuti lai chuan Francis chu bike a atlan chiat tuma muwa a chem chuan bike a vuma aman le ta a soi sata shrep mai Deadpool chuan a mel chu mu tirin chutianga a siam awang chuan phubalak atum mani ti ashila chuti lai chuan thir tlanga kha aron thlenga Deadpool chu a the leng dor mai hun kal to bok alo lang le a Vanessa chuan weta chu lungai lo tur le abula a omreng tur thu ashila treatment kan tran vat angai atia weta chuan adu lo ma se Vanessa chuan chutianga om chu tha atilowa weta chuan bara a thian pa va muwa a thian pa chuan mi in an nga thule va muturin atirta a awa mu pa chuan anat na te chu lo hria in tran pui an du thu te alo hrila ti chuan super power anei tur thu te po ashil weta chuan mi pa ngai anga nun chun zom chu adu zok thu ashila sin aron in thlak le a thir tlanga chuan Deadpool hena ichunga engthil nge thleng engwanga I power diglo taka mangi ini ti na zota Deadpool chuan kachunga athil ti awangin phuba kala ti in achanga chuti lai chuan tleirol chuan Francis a om to lo thu aron sila Deadpool chu thin rimin thir tlanga chu a han nek ve ngota akut atliak der a pet le a ke po chutiang tho min bi boi lo la atlan bo lo tapang atia thir tlanga chuan achum leng lop mai akuta phuarin kalson pui tuma a hmu lai chuan Deadpool chuan akut chu halo zai mol min be boi lo la atlan bo lowang atile a akut zai bungin bridge atang chuan truck chunga atla a hun kal to aron lang le a weita chuan du thlan tur dang anei lo an som na chu apumta a aron har le chuan an lo din chila an lo sei sa hre phi lo ni a electric ten an soka vur tu ya te an da boka ti chuan boma khungin a thlung beta doctor chuan Francis kanie tin wait hna chuan a soya an experiment awang chuan avun akang surveka no al ati ala aom na bom chu apuaka Francis a localin anin suala wait chuan a hne chi lo thir tlonin a thil tlang pur mai anuwa chuan
building kang po alo re ta a wei ta chu in kang bang zinga tangin aron tho chuak le a Vanessa chu azuya a mela wang chuan ain mu tir du lo wei ta mu apiang chuan mak anti Vanessa chu in chunga aluta wei ta chu dar thlanga in enin a mela wang chuan alungai kher mai a chan chu Vanessa in a mu chuan adu to don lo ni na in ngai a thian pa bula bok akal le a achunga thil thleng chu asoya a thian pa chuan hoa thomno in bel tur ngai to turin alo tia thi na ta alo thole ta ko wangin Deadpool tin a minga phu saka Deadpool chu hoin a thomno tur a siam ta a ti chuan phubal lak tumin mi sang sang a thata tuna chuan thomno nal tak a thui chuak ta Deadpool chuan experimenta som tu kha amuwa Francis a omna a zo vele atlan sia zuin chu pa chu amana Francis a omna a shilta a hunkal to atangin an hun ton mek alo lang le a truck atangin a chuka Peter ina aluta Peter chuan a thomno te alo suk saka thian thatak an lo nita ma se chu Peter chuan a mu theilo a chan chu amita dilwang ani Deadpool chuan a chunga thil thleng te a shila kathia ma se kalo nung le a ti chuan super power kalo nei ta ani atia akut adam ma chu a hne na chen adu thu a shil Francis sale a thui hruaite an lo langa Deadpool thian pa hne na kalin Vanessa le weta thalak an mu wangin an omna an zota a thian pa chuan a hriat thu a soya Vanessa omna lam chu an panta a Deadpool thian pa chuan Deadpool chu ron bia a an pani in Vanessa omna lama an kalvea Vanessa chu Francis at chuan an mana Francis at chuan Deadpool chu ron bia in Vanessa chan turin Deadpool chuan asilai nen akalta a thir tlanga le tleirol kha asom ve buka taxi ngai tho kha an mang le a Francis ate omna an wathlenga Deadpool chuan asilai a thei ngil le to ma se achem le pistol nen chawa beipo adu thu asoya Francis a hote an lo langa chuti lai chuan Francis ate chuan achunga tangin an lo ena mei che pakhat chu aron zuang thla a thir tlangan wa khoi atuma ma se alo ngam kher mai adu aya thuya thlok tleirol kha a in ti ala thir tlangan tayarin misual alo vom ve boka anin sual chun zomzel Deadpool le Francis depo anin machon ve ta chuti lain thir tlangan atum puinu an helo a ngonga shuina pota tleirol khan run muin a in ti ala abul vela thil zong zong chu apuak darta Vanessa chu boma an lo khungo wangin Deadpool chuan bom chu avuan tanga Francis an aron ti buaya ma se Deadpool chuan atlo thata a anuwa Deadpool chuan Francis a thutbetin a hnek ta sia mai a thi phengphung to pistol la chuakin ka atuma ma se thil tlanga chuan aron khap hero inia khatiangin hi thil ti theina i mangsual tur ni lo aron tia ma se Deadpool chuan enga vak ma angai lo Francis a mai taka chuan akap sia tho chuti vele thir tlanga chu alo uak tuara Vanessa chuan Deadpool chupanin a hnek chor Deadpool chuan chuti anga a om chan chu mu te ratuma ma se ipomangem atite teya Vanessa chuan a mai kor a hli sak chuan a mel chu alo kang veka ma se Vanessa chuan a kalsan lo tur thu a shila an thian te pani chuan ngoi rengin an lo thira ti chuan part 1 alo top ta part 2 lo chuale hun in lo ngak thek don nia